o le ngai thatu te chi bai le ve kule kadam that thei lawa wangin thon thu kalo da khat em a min lo she thiam sham turin ka ngen chewani man lai hian lalram pakhata chuan pasal thawai chen le thiam thil nga tak brain le mix te chu an oma an na ber chu monster te zon chua le noi boni in chung lai ram vela mi pui te chuan an thlamuan pui hle ani amai ro chu an pani chuan an mi zia chu a in person hle a brain chu poisa du le mi pam ham tak mai ani lain mek sa ero chu mi in ngai tlom le ngil nei tak ani thunga midang te tran puya pein ramsa te thleng po in angai na hle ani ni khat chu ram hnuaya awa velain mek sa chuan sapel tu te thanga saki ok chu awam huwa brain chuan enga ma ngai lova akal san mai lain mek sa ero chu asakor changa chukin sakhi chu thanga chang chuan a chhuwa tir ta a chu du tok mai lovin alhiam te tuam sakin eitur te azon saka sakhi chu eitur pe ka tumlai tak chuan thilmak lo thlengin chu sakhi chu mishing ang taka hian alo chang tamaya mek sa ne na chuan heti hian a soita a ke hi heram hnuaya cheng ram hnuai tharau hi kani a ithil ti te ka hmu khan mi thatak ini ti ka hria a chu wangin he magic bin hi pek che ka du ni thatakin kolla achul huna i mang thin don nia imamo huna pianga magic bin min champui ro ti in thu I chamanga chuti huna chuan bin lian taka lo changin a chanpui don che ni ati a mek sa chuan ram hnuai tharau hne na chuan magic bin a peka wanga lom thu a ril hnu in akal vele ta ni chumi tu ka chuan brain a chuan thil engemaw hria ta nei chu mek sa hne na chuan a soya mi te nan soidanin helai hmuna changa lawak lawa hian kul pakhat dak dragon in a op chu a oma chu dragon chuan lalfanu hmel thatak mai sofi chumanin kul chunga chuan a hreng bet me kani chu ba ka chu kula chuan ro hlu tam tham tak mai a che khol boka chung ro thil le lalfanu chu chan chuak the piang hne na chuan lalin ro hlu za ve chu asem don ba ka lalfanu chu nupuya nei tir don a chin keini hian chu dragon chu kan hne thei hlawani chuan he kan na hlom tak hi kan tho zui zel ngai to lovin nuam sa takin kan nung thei don ani poisa tam tak inei ani chuan mi te na sa zo kai chan pui thei don ba ka ran sa te thleng po in idwar le zwal thei don a chin ati a mek sa chuan brain a rot na chu thil thatak ani ringin adu anga ti chu alorem ti a chumi hnu chuan an sakor chunga chuan chuangin dragon kul lampan chuan anin khal chuak dun ta ni hun engemaw chen an kal hnu chuan dragon kul chu an thleng ta a chunga chuan lutin an han hoi kwal vela brain a chuan thom dim tur le film khur turin mek sa chu a ril ru sar sara chuti lai chuan o hian min pui ru ti in aron aw lom loma chu vele chuan kul chung chu anghing ta dur dura brain a chuan meichia chanpui tu nge na mangang aw thom ani chu lalfanu chu ani mai the ani engthil nge thleng event thuai ti ang ati a an pahni chuan thom an hria na lampan chuan an tlan ta ngala pindan kong kabula chuan bi ru in achung chu thom dim takin an han bi dek deka chu pindan chunga chuan lalfanu thirbom chunga tang chu an mutani abul maya chuan dragon hian uite hi man tumin alo meka atlup na lama chu uite chuan acha bi se lai chu thlau palin mek sa te thian dun bula chuan alo tla a brain a chuan alo chhar wata voin chu kan van nei na ni don ani hi helai mun hi kan thleng ve chawa lalfanu chan chuan a turin cha bi kan nei ngal dir mai ania chu ba ka dak dragon zone uite chu a renga wangin thil dang angai tu a mel si lawa
kan tan tun hi hun chani hi lalfanu chan chuak tur chuan ikal thuai te ang atia mek sa chuan ma se uite chu engtin nge ni ve ta ang ani bo chun kan tran puyama mo ve thawalom alo tia Brian chuan mol le lutuk mai chu tiang ani te chuan lalfanu chan nan hun kan nei don lawasin alo ti ve le a mek saril ru chu alanuam thei chuang lawa ma se ani po ati lai tak chuan Brian chuan jansa te ingai sak zia chu ka sia lom chu wangin so wi te po chu ikal san thei don lawani ti ka chiang ani chuan heti hian kan ti mai don nia kein lalfanu kalo chan chua kanga chuan nangin dak dragon laka changin uite chu ilo chan chuak ve thung don nia chu athama yem a hanti a mek sa chuan arim ti thu alo shila chumi hnu chuan lalfanu lampanin Brian chu akal hala mek sa po chu uite chan chuak tur chuan akal ve taboka uite hliam tuar chuata le reng chu a han pom tho ve le chuan anhnung lama changin dragon chuan ron beya mek sa chuan aman roken manga lo beilet ve in dragon chu a han awa hey dragon local la min ron be ta che atia aman ro mang chuan in chunga thil khai chu ba thla in dragon lu atak chuan a ok ta ni ama ero chu uinote achan chuan lama chuan mek samhan ruwa chu chia in aman tlak talawa ma che uinote achan chua the wang chuan poi ati chuang lawani chuti lai chuan Brian po in lalfanu chu alo chan chuak ve taboka lalfanu chuan ama le uite an chan chua wang chuan mek sate chian dun chulom thu shilin dragonin jawada thatna hmuna chuan a hruai ta ni zo omna pintana chuan rangka chak milim engemaw za tan lo oma chu mek sa chuan makati in a endu hle a heng milim te chu an landan makdang lam hle mai keima ni ang boka pasal thawai sen ni ve om takan ni ti in Brian hena chuan a soya Brian chuan dak dragonin a magic manga siam rangka chak lim satli ave mayan ni hi ngai tua boy du te su alo ti ol sam eta ti chuan kal zelin rangka chak le ro hludang tam tak omna chu an thleng ta a lalfanu chuan heile kan thleng ta e rangka chak te hi indu zat in la theyang ti in Brian te thian dun chu ashila Brian miduam tak chuan lalfanu chu hlom thu ashil zo rualin rangka chak te chu arut ngal mol mayani chuti lai chuan uite chuan mek sa che son tur chu lodangin awazuana mek sa chuan shilhai takhian engthil nge thlenga ati man chau tia chuan Brian chu rangka chak milima alo changfel der to a chuan mek sa chu achongin a shilhai ema amakti na ti zwal turin lalfanu emon lo ti chu dak dragon mishing ang taka alo chang le ta zela mek sa chuan nang hi tungei ni a hanti chuan dak dragon tak zok mole ti in alo changa mek sa chuan ma che tun maya kan he tak dragon kha enge omziani ta ti in angai na shelo takin asoya dak dragon chuan nangni ang pasal thamol takte kaman theina na min puitu kaman ro chikhat ve mayani kha lalfanu chan chuak tura lokala piang te chu rangka chak milima kalo chantir zel thina ni chuan hei hi kalandan dik tak chu ni e tuna chuan nangpoi huna thleng ve ta ti asoin mek sa chu rangka chak milima chantir ve a hantuma ma che uite chuan lo bein mek sa chu alo chan him ta hlo mayani dak dragon chuan abe chun zom zela mek sa chuan uite chu pomin ban phena abi ru puya chutiang ringo chuan ain veng ring theidon lo ti sia in dragon beile dan tur chu angai tu ata a ti chuan a magic bean le tla chu charin magic bean min tran puite ti in thu achama dragon ka a chuan magic bean chu avom lut ta ni chu vele chuan dak dragon tak cha chuan bean alo chau chuaka
magic bean chuan a hna thokin dragon bean kunga alo changa dak dragon ber a che thei tak lova chuan chu kula an chia chu hli vek ni in milim te chu mishinga an lo chang le ta a lalfanu uite changta po chu ani na pa ngai lalfanua alo chang vele ta ni chu amu chuan meksa chuan makati ema enge thilom zia hi nang hi tu nge ati lai tak chuan lalfanu chuan atong chu alo pochata keile dragon an chia tua tu zong te min chan chu awang hian kalom tak zet ani mi ten anzon huai lalfanu sofi chu kani e kha dragon khan min shwai bovin uite a min chantira chumi nu chuan arang ka changda khopna hmuna pasal thate a shwai theina turin manjua tan min phang ta thin ani van nei thlak takin nang hian min ron chan chuak ta ni hi chu wangin ingil nei nai hi rulet ve che ka du ni ti in meksa hena chuan a soya meksa chuan chutiang chumo thilom dan chu tuna chuan dak dragon an chia laka changin in lo zalin taboka chu wangin he thulom om takhi lal isha tir thwai te ang alo ti a chumi nu chuan lal in lampanin an panhi chuan an kal dun ta ni a fanu dam taka lo kir a mu chuan lal chu a hlim ema alo in tiam angin lal fanu le meksa chu a in nei tir ta a an in nei ni chuan mi pui tam tak lo pung khomin mitin chuan an in nei na chu an lompui ema braina ero chuan meksa chu a thik ema wangin an in nei lomna apo chuan a om ve reng du talova engtika emo chuan an panhi chuan la hmu le ngei tum chungin akal bo ta ni